Margaret Lalremkim Darnei bung thumna. Maggie hnen atanga ka haw zan chuan hetiang thil ka chanchin kal tawh ngaihtuah let hian ka muhil mai thei lova, ka rilru chuan ka nu leh pa te chu zawn chhuah thuai a, tunge ka nih a, khawi lam atanga lo chawr chhuak nge ka nih tih chu hriat thuai ka tum ta a ni. Ngaihzawng te bir tlut tlut chi nih chu ka tum hauh lo na a, a harsa dawn ngei mai. Nitin mai ni lo, darkar tin hian ka bulah awm se ka ti a. Inbiak deuh reng emaw, message thlum tak tak inthawn reng emaw a chak awmin thlemna a lian dawn hle a ni. Mipa rilru pangai pu, mi an lohna nei si lovin nula hmeltha leh duhawm zet mai ka ngaizawng a ni a, ka inthunun fe lo a. Ka chakna leh duhna ka bawh huam huam chuan ka vir palh ang a, ka chaw ei tur chu ka nawr baw vek thei tih ka hai hauh lo. Mahse chuti chung chuan a hmel leh a khawsazia chuan a zir em mai a, ka inthunun thei ang emaw hunin a la hrilh ang chu. Rim takin hna ka thawk a, rim takin lehkha ka zir bawk. Chu chu tunah mai ni lo, nakin zelah pawh ka din khawchhuah ve theihna awmchhun a la ni zel dawn. Hyderabad khawpuia Mizote chu kan inang lo ngei mai. Tlangval zingah hei lo liama fapa duhthusam an awm thei dawn em mawni le? Tih tur khawpa fel, lehkha zir taima leh thiam thei an awm fur laiin anmahni thlemtu Setana tan pawha inthlahrun awm rum rum tur khawpa awm tha duh lo an awm ve nual bawk. Lehkha zir tura kal ve ngei si, class kal mang lova theu leu ral ta mai mai an kat nuk a. Hmeichhe zingah lah Mizo tlangval aia hnam dang ngaisang tlat, status siamna emaw tia hnam dang kawp lui ve ngar ngar an awm a. A thente phei chuan Mizo insuihkhawm pawl te chu a hnaih hian an rawn hnaih duh reng reng lo. Kan zirtirtute zingah chuan pensioner rawih nawn eng emaw thil laklawh a awm avanga thla thum emaw chauh rawn kal tur hi a awm a. Ani tluka zirtirtu ropui leh mi hneh thei kha ka la tawng lova. Tawng leh thei pawhin ka inring lo hial a ni. Economic system in mimal nun a nghawng nasat zia te, democracy principle ropui zia leh socialism nena a innawm hleih zia te chu a duh tawka a han sawi tak tak chu India ram politics ururel hi kan hmu ropuiin chhuanawm ka ti hliah hliah a. Ram dang awt bik miah lo hian kan thluak hi a su thei a nih chu. Politics a zalenna boruak hip theia kan piang te, duh duh sawi theihna rama kan awm te, kan duh duh sakhua kan zawm thei te hi a lo ropui hle mai. Chutiang zalenna min pe tura kan ram danpui ziaktute ngaihtuahna zau zia pawh kan hrethiam ve tan riai ruai a. Naupan tet lai atangin sikul kan kal ve ngar ngar a, zirtirtu hrang hrang kan hrawn hnem tawh a, He pa ang em em a ka khawvel thlir dan min thlak danglam sak tu hi ka la tawng lova, hetiang tak hian zirtirtute hian an zirlaite an hneh thei ang tih pawh hi ka la ngaihtuah pha ngai lo. Chutiang tak chuan he zirtirtu Professor Nulkara hian mi a hneh thei a nih chuan zirtirtute hian an naupangte rilru sukthlek an lo ti danglam nasa thei hle tihna a ni a, chu chuan zirtirtute pawimawh zia a ti lang chiang hle awm e. Kan class ah chuan keimah chauh Mizo ka ni a, midum an awm nual a, kan inkawm ve thin. An va tawng thei teh reng em? Inhnial an hrat hle a, han awmkhawm deuh laih hi chuan anmahni leh anmahni an inhnial hman deuh zel a ni. Vawikhat chu kan class a midum pakhat Ethiopia lam mi Augustino chu engvangin nge Africa khawmualpui khu ram hrang hrang tual chhung a buai fo le? tiin ka zawt a, ani chuan Keini ramah chuan thil a buaithlak khawp asin, ram pum huap chu sawi loh, thingtlang level ah pawh roreltu nih hi kan tum theuh mai a, inawp khawm a harsa a ni. Entir nan kan khua angah pawh mi pakhatin fapa lehkha thiam deuh lo nei ta se, chu pa chuan ka fapa hi kan khua a lehkha thiam ber a ni a, a lal ber tur a ni, a ti ang a, midangin chutiang chuan an rawn ti ve leh ang, kan buai chu a ni mai, tiin min chhang a. Chu mi hnu chuan Africa khawmualpui thlang lam Atlantic tuipui kama ram te reuh te Sierra Leone lam mi Emmanuela chu an ram buai den chhenin he zawhna bawk hi ka zawt leh a, Augustino-a min chhan dan ang deuh chiah khan min chhang a ni. Rim taka lehkha zirin rim takin hna ka thawk ka tih tawh kha. Chu chu ka dam khawchhuah ve theihna awmchhun a nih avangin ka ti lo thei lo a ni. Hnathawhnaah ka tlai ngai lo va, A hun hmain ka hnathawhna hmun ka chhuahsan ngai hek lo. Ka thawh that loh chuan ka ngei mai dawn. Intih Mizo vak a, vai ho thu han hnial emaw, han hmuhsit ngawt emaw kha a tih chi hauh lo tih ka hriat avangin an duh dan ang tak nia ka hriatin ka thawk mawp mawp mai a ni. Amaherawh chu chutia ka tih avang chuan hotute tlawn lungawi a, mahni nihna baka lan tum erawh chu ka ni hauh lo va. Chutiang mi ni lo tur pawh chuan ka inveng ve tang tang chuan ka hria. Lehkhabu chhiar nuam ti mi ka ni a, ka chhiar phak apiang chu chhiar zel mai ka duh thin. Amaherawh chu lehkhabu chhiar zau tur chuan pawisa neih a lo ngai khawp mai hi a lo ni a, a leina pawisa neih loh chuan lehkhabu hi chhiar tam a har khawp mai. Lehkhabu chhiar tam nih leh chhiar zau nih hi thil inkawp deuh reng. In ang chiah si lo a ni tih te chu kan hotupa hnen atang chuan ka zir chhuak zel bawk. Communist ram thil zawng zawng sorkarin a thunun vekna rama lehkha chhiar tam ho chu an chhiar tam poh leh an rilru a zimin ngaihtuahna fim an hmang lo a tih theih. Sorkar propaganda leh sorkar sawimawina lam hlir lehkhabu a chhiar tlut tlut kha chuan a chhiar tam poh leh khawvel danga economics leh Politics vantlang nun awmzia kha a hre thelh leh zual dawn tihna a ni thei. Keini zalenna rama awm zalen tak tak mithiamin an ziah lehkhabu chi hrang hrang zalen taka lo chhiartute hi chuan ngaihtuah dik pawh kan lo neiin thil nihna dik tak kan lo pawh zawk daih dawn a lo ni. Ka hnathawhnaah chuan dawhkana sawi fel zawh loh a tam avangin zan chhuah a ngai zauh zauh va, chutiang hunah chuan motor-in min hruai a, hah ve tak chu ka ni. Hyderabad khawpui pawh ka hriat chian phah hle a, Hindi-ah pawh hma ka sawn khawp mai. Kan hotute chuan min duh der ve hle ni awm hian an sawi a, chu phei chu awi chin tawk neih a tha. Ka zirlai hi ka zawh hunah chuan hna sang zawk dil turin ka inbuatsaih ang a, he ka inhlawhna company lo hmun dangah pawh hotu lian ka la ni ve thei dawn tih ka hria. Kan hotupa chuan motor khalh zir turin min ti a, Aizawla college kan kal lai khan thiante motor chu ka inhlei khan ka khalh ve zauh zauh thin, chuvangin ka huphurh lo khawp mai. Kan hnathawhnaah a tangkai dawn tih hriain Mahindra Scorpio chu khalh zir nan min hman tir a. Motor khalh dan lo hre sil ve nial nual tawh leh thui tak tak lo khalh ve zauh zauh tawh kha ka nih avangin ni hnih khat lekah ka thiam mai a, license nei pawh a kawng hria an awm a, a lo harsa lo. Tichuan zan hna ka thawh hnu a thla thumnaah motor khalh ka thiam a, thla lihnaah chuan license neiin duh duhnaah ka khalh thei tawh a ni. Third semester exam kan neih laia chawlh ka dil chu without pay in kar khat min phal sak a, ka tang bawk a, mutmu ka tuah hman meuh lo a ni ber mai, a tih pawh ka ti tha viau a. Result chhuak tur pawh hupura hnekin ka nghak hlel hle a, result tha tak nei a Maggie hnena sawi thuai thuai kha ka chak a ni. Mihring hi khawsa ho tura siam kan ni a, Chu chu eng emaw lawmna leh lungngaihna kan tawn hian a lo lang chhuak leh thin. Mahni mihringpuite mamawh miah lo chu tumah an awm lovang. Exam dawna lehkha ka zir hah vang lai tak te chuan min hriatpui tu emaw awm se tiin ka rilru chu a ruak ngawih ngawih thin. Chutih laia ka rilru ruak min hnawhkhah sak theitu awm chhun chu Maggie chauh a ni. Tunah chuan semester khat chiah ka hma bak ta. Ka hna chu sawi tawh ang khan theih tawp chhuahin ka thawk a, a hah pawh ka hah viau. Semester chawlh kan hmang a, chhun lamah ka awl viau mai. Inrinni phei chu nilengin ka awl. Semester lina kan exam zawh vel leh Staff Selection Commission hnuaiah leh Union Public Service Commission hnuaiah hna hrang hrang exam tumin rilru ka siam tawh a. Chuvangin Maggie pawh ka lunglen ang hu leh ka ngaih ang hu chuan ka buaipui hman lo a ni. Ka exam tur chu tumah ka hrilh lova, ngawi rengin zirlai lamah ka bur tlut tlut mai a ni ber e. Mahse tlangval chak leh hrisel, tha za tak, mahni tawka harh inti ve takin ngaihzawng hmeltha tak mai leh inawm tak ka nei a, ka hmangaih bur bawk nen eng emaw chen buaipui lo thei chu ka ni lo. Sakhaw rawngbawltu mi thianghlim ni lovin mihring pangai khawsak pawha Khawsa pha meuh lo hian Maggie hi ka buaipui loh phal tak tak hi chu a rinawm chiah lo va, birh tlut tlut lo mah ila ka rilru zawng zep lovah chuan a ti hahin a ti buai chiang alawm. Heta mihring pangai ka tih te hi chu Hyderabad-a Mizo awm ve dang. keimah ang em em a harsa lo leh nu leh pa la nei, chhungte hnen atanga pawisa dawng reng thei ho leh hna thawka Mizo chhungkaw awmte ka sawina a ni a. A dik tak chuan amah ka ngaih ngawih ngawih avanga lehkha ka zir that thei mang loh zan leh ka mut that mang loh zan hi a tam ve asin. Third semester kan exam zo ka lungleng tawh chuan inhmuh thuai thuai ka chak thu ka va thawn a. I hman vel leh rawn leng vat ang che, ka lung a leng tawh lutuk a rawn ti a. Tichuan rem kan han ruat zung zung a, inrinni dar khatah kan inhmu a. Hyderabad khawpui daireh nuam taka leng dun a, zanriah chaw pawh restaurant remchanga ei nghal turin kan intiam ta a ni. Municipal Corporation bus bawkin len chhuahpui tur chuan an in lam chu ka va pan leh ta a. Beisei ang ngeiin hmana min lo hmuahna hmunah bawk khan min lo hmuak a. Khawvela ka hmangaih ber maiin lawm taka min lo hmuak hmel hmuh tluka thil ropui leh manhla hi a awm hauh lovang. Kawr sen no tial ban bul a ha a, ni dang ang bawkin pawnfen fual sen duk dal deuh si hi a feng hnalh a, a chhip atanga a ke ler thlengin ka han en nawn leh a, kei atan zawng a tha mah mah niin ka hre hial mai. A kawr ban bulin a khuh phak bak a, a ban bul lan mawi zia te, a hmui no nalh zia leh a ha var thianghlim zia te, A sam bu mawi zia leh a enkawl uluk zia tur te chu ka hmuh hmaih thei lo a ni. Van Jerusalem kawtthlerah van tirhkoh thianghlim te nen leng za sela a va inhmeh dawn zawk tehlul em? He nula thianghlim sawisel bo, beram no anga pawisawi lo hian min duh ve tak tak a nih chuan aw, a mak dawn mang e. A, tunah hian chu thil mak chu a thleng chho mek chu a ni lawm ni? I lo thleng thei maw? tih pahin ka bul setah chuan a rawn ding a. Ka ngai tawh lutuk che asin tih pahin a darah chuan zawi tein ka han kuah. Thil dang kan sawi zawm thei lo. A in lam panin kan kal nghal a. Engkim a lo inpeih fel vek tawh. Chhun ei tur a buatsaih chu kan han ei phawt a, tichuan muangchangin kan chhuak ta a ni. A in chhuahsan a, kailawn kan pel dawn chiah tia, Lo la ngawi lawk rawh aw tih pahin min kalsan ta daih mai. Nakinah chuan ka bulah Volkswagen Polo var thar nalh zet mai hi a rawn ding a, a khalhtu awmna zawn kawngkhar chu a rawn inhawng a, Maggie chu a rawn chhuak ta zan zan mai le. Ka phu chiang ngei mai, amah lah chuan, Mak i va ti awm ve, tiin a chahbi chu min pe nghal a, lak mai nachang pawh ka hre lo. Kha la rawh, motor i khalh thiam tih ka hria, kal pahin kan inhrilhfiah dawn nia, a ti a, chahbi chu ka la ta a, kan inkhalh chhuak ta a ni. I motor chu khalh a nuam hle mai a, engtika i neih nge min van hrilh tha duh lo ve, tiin vui aw lek lek hian bul ka han tan a, ani chuan mi vengthawng ang reng tak leh inthlahrun hmel tak hian kar hmasa lawka ka lak a nia, ka hrilh duh lohna chhan che chu surprise che ka duh vang a ni. A hma pawhin motor chu ka nei tawh a, mahse a hlui deuh tawh avangin ka hralh a, i tan leh ka tan liau liau hei hi ka lei ta a ni, a ti a. Mizo tawng aia sap tawng hmang tam zawk leh thiam zawk a nih avangin a titi naah reng reng sap tawng a rawn leh zauh zauh thin a, ngaih loh lamah pawh ka ngai duh lem lo. Siddipet Road-ah hmar lam zawnga tlan pheiin Lavina Hospital kan tlan pel a, Trimulgeri Police Station kan tlan pel zel. Chu mi atanga hla deuh fe ah Doka Stadium kan tlan pel leh a, a piah deuh vei lam kawng zim zawk Maruti Nagar zawhin kawng thlang lamah kan peng leh a. Thui fe kan tlan hnuah Salom Prayer House kan tlan pel a, hmar thlang lam zawh zelin ka beidawn rum rum tawh hnuah National Highway 44 kan thleng a, hmar lam pan zelin Swarna Project kan thleng phei a, chu mi piah fe hla deuh tak a hmun hming ka hriat ve ngai lovah chuan min kalpui ta a ni. Kan tlan thui ngar ngar hle na a, ka motor chuan tawhah chuan nuam ka la ti ber awm e. Maggie bulah ka chuan phawt chuan khawvel hi hel chhuak dawn pawh ni ila ka huam zan ang. Kan kalna chu park te reuh te a ni na a, a lo nuam reuh khawp mai. Tlang pawng sang vak lo nuam tak hi a lo awm a, chu tlang pawng chhipah chuan min chhohpui a. Chhum pan zam diar diar kara lang fiah vak thei lo ni tla tur chu min thlirpui ta a ni. Keimahni chauh kan ni lo, mahse a tua te mah chu kan inhriat hlawm loh avang leh awm ve ang lo theuva kan khawsak hlawm avangin hmun fianrial taka awm ang tho kan ni a. Thu nghal mai lovin chu tlang pawng hniam te, khawpui dai hmun fianrial ang tak, remchang zawnga nula leh tlangval dang pawh an awm nualna hmun chu zawi muangin kan fang dun ta a. A thente chu hnai fe ah ngawi rengin an lo in en veng veng a, a then inhmatawnin an ding dun vang vang, a then chu an lo inkuah chial a, tumah kan indip lo. Helai ram hi zalenna ram a ni a, a tu a te mah chu mak tiin kan in en lo. Midang awm dan leh thil tih dan reng rengah kan inrawlh lo. Keini pahnih pawh chu hun kan ngah bawk a, kan hmanhmawh lo ngei mai. Muangchanga inzuiin thingbuk hnuaiah te, lungpui karah te, phaitual hnim chungah leh pangpar buk karah te chuan kan inzui zel a. Min suihzawmtu hmangaihna hrui chuan min phuar hneh em avangin ka tawt tlat a, ka thaw leh hawk thin. Ani pawh a tawt ve hle a ni ang, a chang chuan a han thaw ham ham a, sawi tur hre mai lo leh kan sawi tur hriat ang ang pawh sawi mai thei lova kan ngawih dun vang vang chang pawh a tam hle. Nakinah chuan tlangchhip hmun rem deuh maia thingkung hniam te te kara lungpui chungah chuan rem fahran hian inngheng rialin kan va thu dun ta a. Kan pahniha khawvel nun bul intan chho mek chu beiseina kawl eng mawi tak hnuaiah chuan kan thlir dun a. Chutih lai chuan hmangaihna hian lungngaihna te, ṭahna te, thinurna te, itsikna te leh mittui te a keng tel ṭhin tih reng kan hre pha lo. Maggie, tun hi hmangaihna avanga mihring nun ka hman nawm ber tum a ni. Hetiang dinhmunah hian dingin hetiang hmangaihna boruak nuam tak hi ka hip ve thei ang tih pawh ka lo inring pha ngai lo va. Mahse tunah zawng i zarah khawvela mipa vannei ber ka ni dawn ta a nih hi. Nang ang nula duhawm leh hmeltha sawisel bo min petu Pathian hnenah pawh lawmthu ka sawi thin tiin bul ka han tan ta a. Min chhang dawn ta lo emaw tia a ngawih vang vang hnu chuan min han en a, thu tak fe hian min fakna te chu a der ni lo sela, min hmangaihna pawh a tak tak ni se ka duh mang e. Ka rilru leh ka taksa hi i tan chauh ka hlan tawh a, i tan chauha rinawm turin ka intiam tawh. A, kei zawng engmah hi ka sawi chhuak ve thiam lo a ni, min hrethiam mai rawh, ka rilru chu i hriat chian kha, a ti a. Zawi te a ka kuah chu min rawn ngheng hnai sauh va, a rimtui inhnawih nam chem chem te, a taksa lum thar thar leh a thaw ri leh ham ham thin te chuan khawvel hi a va ti nuam teh reng em, kan tawng thei tawh lo. Nakinah chuan min phatsan suh aw a rawn ti chhuak leh a, kei chuan engvangin maw ka phatsan ngawt ang che, ka hmangaih che alawm, i tan chauh ka rinawm ang ka ti a. Ani chuan Mizoram atanga lo kal Mizo nula hmeltha tak tak an tam em mai, keini ang zawng min duh tak tak hian ka ring ngam leh lo thin. Mizo mipa ho zawng in hnampui nula te hi in dah sangin hnam dang nula in duh lo em mai a ti a. Kei chuan Mizo i ni alawm, engatinge Mizo nula anga i inngaih loh ka ti leh a. Ani chuan Mizo chu ka inti alawm, ka naupan lai atangin ka pa pawhin Mizo kan nih thu hi a sawi thin. Mahse Mizo zingah kan awm tam lova, tawng pawh duh angin kan thiam lo tih ka hria. Tawng kan thiam vak loh avanga hmuhsit leh teuhsawh ka tawng zing em mai. Mizo hi nih duh viau mah ila, kan lo ni chiah lo a nih hi ka ti ta a ni. Mizo insuihkhawm pawlah pawh hian ka tel tha ngam tawh lo. Mahse nangmah nena kan intawn hnu hi chuan Mizo ni leh ta hliah hliah a inhriatna te hi ka nei thar leh a, chuvang chuan nang ka tawng leh che hi nuam ka ti a, ka lawmna pawh a zual hle, a ti ta a. Maggie, kei chuan Mizo nula ngaihzawnin ka ngaizawng che a, Mizo nula hmangaihin ka hmangaih bawk che, ka phatsan hauh lovang che, ka ti a. Ka lawm e, ka thla a muang huai mai. Mizoramah ngei min hruai haw anga, Mizoramah ngei in leh lo pawh kan din dun ang chu, a ti leh a. Thlamuang ta riau ni awm tak hian a hma aia uar zawk fe hian min han ngheng tha leh a. Ka laka a beiseina leh keimah avanga a hmathlir thui tak te chu tihhlawhtlin ngei tumin rilru ka siam sauh sauh a. Mi anga kan dam ve zel a, kan inhmangaihna meichher alh mek hi kan chhawm nun zel theih chuan mi tan engmah ni lo mah ila, hma bak eng mawi tak zawng ka nei ve chiang a ni. A sir zawnga innghen ringawt chu duh tawk lovin a hma zawngin kan inpawm ngawih ngawih a, min va pawm nghet teh lul em? Min phatsan lo tak tak ang tiraw? Chu nula hmeltha leh duam. Mizo tawng a thiam that tawk loh avanga a ngaihsan em em hnamte hmuhsit leh nuihsan hlawh tawh. Social media a chhaih duh dah lo tawk hrep tawh bawk chuan a hnam ngaihsan em em tlangval chu thlamuang takin a pawm vawng vawng a. Tun hmaa a rilru lo nat ruk tawhna leh a lo zah ruk veng veng tawhna te chu thawi dam sakin a awm mek a ni. Ka hmuh hmasak ber zan chuan ka chanchin a lo zawt tih ka hria ringawt pawh kha ka lawm tawk a tling a, chu mi hnuah a chal ka han dawm pha ringawt kha ka lawm hlum lo chauh va. Zankhua a kut kan han invawn sak vawng vawng mai kha ropui ka tiin ka beisei phak hauh lo a ni. Tunah erawh chuan inhmatawnin kan inpawm vawng vawng a, a mittui a parawl deuh kiang bawk. Mahse hma bak kan va la ngah si em? A mittui parawl deuh kiang te chuan a ti duhawm tulh tulh a, hmuhnawm titu tan chuan en nin theih a ni lo. A biang mam nal han mai leh a hmui sen dang kara a ha hmai thianghlim var sar mai lo lang te chu thlem tu lian tak anga en lovin Rose pangpar vul lai en hian ka en a, a hmuhnawm ngei mai. Ka han kuai dak hret chu a tang deuh tlat. Ngawi rawh, a la hun lo. Mipa tumah ka la fawp ngai si lo va, a ti ta a. Amah vek chuan, Nakinah hun chu a la her chhuak mai ang, tunah zawng a la hma lutuk, hmanhmawh suh, ka rilru leh ka taksa zawng zawng hi i ta vek tho alawm, a ti leh a. Kei chuan, Eng thilah mah ka ti lui lovang che, kei pawhin tumah ka la fawp bik lo asin, ka ti ve ta a. A mak tih chu a meng phawk nasa ngei mai. Tak tak maw? tih pahin min han en chiang leh zual a. Kei chuan, Ni e, tumah ka la fawp lo tak tak, ka ti leh a. A va ropui leh zel em? Kei hi i fawh hmasak ber tur maw ka nih? tih pah a min han pawm uar sauh sauh chu duat takin a sam ka lo chul sak heuh heuh a. Min pawm nghet hle na a, a inveng ve nasa, a zam hle bawk. Khur ru der der chung chuan, I ta vek ka ni alawm, mahse ka hlau deuh thin. Engtin mah min ti lovang tih ka ring tlat a, chu chu helai thleng thleng ka zui ngamna chhan che hi a ni, a ti a. Maggie, ka han ti a, min chhang thei tawh lo. Infawh awmzia pawh ka la hre lo, hre lo satliah pawh ni lovin thil ropui tak, mak tak, rinna kawng zawh lai tibuai vek thei khawpa la ngai nula nen chuan hmangaihna kawng hrim hrim chu kan ar khawthim dai vel vek a ni ber. A tlangval hmangaih ngawih ngawih a han pawm ringawt pawh chu lungchhiatna tham leh eng emaw ti taka inthiam lohna rilru pe hialtu a ni a. A kur deuh der der thin leh a sawifiah thiam chiah loh leh sawifiah thiam pawh ni se a sawi ngam hauh loh tur thil eng emaw a hlau deuh tlat te chu a mak hauh lo. Mahse chutiang boruak thianghlim tak te chuan kan inhmangaihna chu a ti nghetin a ti zahawm a, a ti nuam bawk si a ni. Kan inpawm ringawt reng bik lova, kut insuiin kan inmelh reng ringawt lo. Inngheng renga thu dunin Hmangaih bia thu kan inhrilh reng ringawt bik hek lo. Kan thutna chu kan siam rem a, tlai ni tla tur thlir chungin kan vela thil thleng mek leh kan hmuh phaka thil awm chi hrang hrang chu kan sawi dun a, a changin kan nui a, kan inchei a. Han kawm chhian takah chuan rin aiin fiamthu lah chu a lo duh zek leh nghal, kan nui kan nui mai a ni. Ni tlak rual velin kan piah lawka restaurant te reuh teah chuan chaw ei turin kan chhuk thla a, Maggie chuan a mitmengin min han rawn a, bangkil dawhkan awl lam chu panin kan thu dun ta a. Engkim mai chu duhthusam a ni vek mai. Kan chaw ei pawh a tui dun hle niin ka hria. Hmun fianrial ang reng tak chu a ni na a, ei tur lah chu an lo nei chikim phian lehnghal. Kan ei man chu ka pe a, a tam lo na a, pawisa nei vak lo kha ka nih sa hrim hrim avangin ka ipte chu a ruak hawk mai. Mahse ka hmangaih ber nena kan chaw ei chhuah dun chhuna han pek sak chu nuam ka ti hliah hliah a, ni dangah pawh kan la inpek sak zel ang chu. Chutianga hmangaih ber te ei duh zawng lei sak thei tur chuan lehkha ka zir sauh sauh ang a, rim takin hna pawh ka thawk mai tur a ni. A lak atangin hmangaihna chauh lo chu engmah phut leh beisei ka nei lova, nei a hnekin thil tlem te ka han tihsak ve thei chu ka lawm em em zawk a ni. Thil dang tih tur a awm tawh lova, haw pahin Pantaloon-ah rei lo te kan lut a, a mamawh thil eng eng emaw ni a lam khawm a, kan haw ta vang vang mai. Riah ve ngawt chi a nih loh avangin ka haw lo thei lova, ka haw tur min han thlah kual vel leh bus-a ka tlan liam tur min han vai lauh lauh te chu a va nuamin a va hrehawm lawih si em. In ka thleng chu ka zawi hnawk a, thil dang engmah ti thei lovin ka mu nghal, ka muhil lawk thei lo leh nghal. Fahrah khualzin khawhar tak ka ni thin a, piangsual em ni lo mah ila, khawvelah hian eng nge ka lo pian ve ngawt dan hi ka hre ngai lo. Ka hringnun kawng zawh lai chu zawh ve zel mah ila, khawvel hian min tlan pel fua fua ni hian ka hre thin a, ka upat dan ang zelin min tlan pel nasa nia hriat chang ka nei thin. Mahse chutianga khawhar taka ka vah veih lai chuan thlaler tui va lawngin a duhthusam tui hna tha a hmu ang hian ka nunah chuan mak tak maiin Maggie hi a lo lang ta thut mai a. Mahni maia hringnun zin kawng zawh hlen tur emaw inti khan kalpui ka nei ve ta a. Saruak mai nia inhria khan engkim ka nei a, khualzin chau ngawih ngawih kha Maggie ang chhungah chuan thlamuang takin ka chawl hahdam ta siai siai mai a ni. Engmah ni lova inhre thin kha hlu ve ta riauva inhriatna min pe a, chu chuan mahni inrin tawkna min pein mi zinga ka titi dan nen lam a thlak vek a ni. Ka ngainat zawng min thlak sak a, ka duh zawng a danglam daih a, ka tun hma nun ka thlir let dan leh ka hun lo kal zel tur ka thlir lawk dan pawh tun hma ang kha a ni tawh lo. Amah avanga North Cachar Hill chuan ka lung min len a, chu ram, Bial zim te a, Mizo hnam peng hrang hrang te chu ka ngainat phah a. Mizo te min ti Mizo tu ka hmuh dan leh hnam in pumkhatna chungchanga ka ngaihdan hmasa te chu min hnawl tir hmiah bawk. Chu hmangaihna vek chuan mihring nun inṭawm dan leh thinlung hmun khat pe a len dun dan min zirtir bawk. Ka vawiin hi a ta a ni a, ka naktuk pawh hi a tana pek ka chak hliah hliah a ni. Chu hmangaihna chuan nimin min ngaihtir a. Naktuk min nghahhlelh tir zual thin. Ka rilru ruak em em thin kha. Liam zawih zawih khawpin a luang khat a, keimah hi keimah ka ni tawh lo. Ka thinlung chhunga ka nihna zawng zawng min luah lanin Maggie hlir a awm tawh a, keimah nihna nia ka hriat zawng zawng pawh kha a bo zo ta. Kan inhlat po leh kan inhnaih a, kan inhnaih po leh sawi tur a vang thin. A vawi khat melhin thusang sawm a hen a. A tawngkam khat lek pawh thupek sawm tluka pawimawh a ni. A hawina lam apiang ka hawi a, a sawi apiang ka awih bawk. Nitin ka zir a, zir zawh tih a awm dawn lo. Ka famkim loh zia min hriattir rual a, ngaihdamna ropui zia min kawhhmuhtu ka tlakchham zawng zawng hre chunga thlamuang taka ka belh theih a nihna chu a ropuina leh ka hmangaihna tizualtu a ni. Zan dar 12 velah phone a rawn ri a, Sawmi a lo ni. Mizo tlangval thenkhat bike in an che sual a, an na hlawm viau a ni awm e, min rawn sawm phei la damdawi in lamah va kal ve teh ang, a rawn ti a. Tichuan hmanhmawh zetin ka tho va, Sawmi te in lamah chuan ka tlan phei a. Lirthei nei ve ta lo chu ka thleng har hle a, tichuan Maxcare Hospital lam chu kan pan dun ta a ni. Kan va thlen chuan Mizo dang pawh an lo awm ve teuh tawh a, engmah tih theih a nih tak tak loh avangin pawnah chuan kan nghak thup a, chanchin kan inzawt tawn nasa hle. Mizo tlangval pali bike pahniha inphur bazar haw chu Maxcare Hospital atanga hla vak lova an tlan laiin motor lian nen an inpel sual a, A tlan hmasa zawk leh motor lian in super chu an hnunga rawn tlan, an thiante chuan an rawn su a, an vaiin an tlu vek a, an insawhna hlawm viau a ni awm e. Pakhat phei chu thi ngei turah an ngai. ICU ah ventilator hmangin an la chelh hram hram chauh a ni. A dang pathumte pawh chu an dinhmun a chiang chuang lo niin an sawi. An chetsual hun hi darkua leh a chanve vel a ni maithei an ti a, keini chu a hre har pawl kan ni awm e. Senior zawk leh thil chinchang hre zawk ten rem an han ruat zung zung a, a thlamuan thlak khawp mai. A chhe ber lo thleng se tiin engkim an ruahman nghal vek a, Mizoram lama an chhungte an hrilh nghal vek bawk a, ruang chhuak tur a awm palh pawh a, a dahna tur leh A thawn chhoh dan tur nen lam an ngaihtuah lawk vek a ni. Hlauh ang ngeiin darkar khat vel hnuah ICU-a awm Lalruatzela, Computer Science zirlai, tlangval fel tak leh hmeltha tak mai thih thu chu kan hre ta a. A thiante tap thawm leh a va pawi tak em tih ri te chu a inpawlh nghal nawk mai. Sawmi bula thu nula pakhat chu a tap chhuak nghal a, a bula nula dang pahnih chu tap chungin an inkuah nghal ngawih ngawih bawk. Tlangval thenkhat mittui lo hru fap fap pawh hmuh tur an awm. Ruata hian a lu a sawh na hle a, a hnar atangin thisen a chhuak nasa hle bawk. A awmbawr chu a dup vek nia sawi te pawh an awm. A hmuna a thi nghal lo kha a mak hle zawk an ti. Nikhaw hre lovin a awm nghal a, chu chu harh chhuak miah lovin a chat thla zui ta a ni. A ruang an rawn zawn chhuak a, kan lo pui nghal vat. Nuih a za lo kher mai. Chu tlangval boral ta chu Champhai District khaw hla tak, Champhai atang pawha kal ve fe thama awm a ni a. Fapa mal, chhungte enrawn, nghakhlel taka an lo thlir ve ber a ni. A nu leh pa te hnena a thih thu han hrilhtu nih pawh a huphurh awm dawn mang e. He khawpuiah hian an sum leh pai neih zawng zawng bakah puk chawp hiala tangin thiamna sang zawk a rawn um a. Beiseina sang tak nena khawvel a thlir laiin thawk leh khatah thang awk ang thutin a nunna chu a lo tawp ta si a, a nu leh pa tan chuan a na dawn mang e. Sawmi bula thu nula pakhat chuan chu tlangval thi ta chanchin chu a sawi melh melh a. Ruata chu chawlhni inkhawm te hi a thulh ngai lo va, ruih theih thilah pawh a fihlim, lehkha a thiam theiin a zir peih bawk si. Hyderabad ah hian kum thum a awm tawh a, a zir chhuak tep tawh bawk asin le. A bialnu pawh a khawngaihthlak tak tak a ni. Kum hnih an inngaizawng tawh a, an induh thiam asin aw. An fel dun si a, ka ui tak tak a ni, a ti a. Sawmi chuan, Amah hi ka hmu tawh na a, ka lo hre chiang vak lo va, a khawngaihthlak hle mai. Sangi pawh a khawngaihthlak tho mai. Nia, Sangi bialpa a lo ni reng tih pawh ka lo hre tawh hleinem. Inngaizawng hi an awm neuh neuh a, ka lo ngaihven ve ngai lo atin ni, a ti a. Chu nula chuan, Nia, an inzui tlem em alawm. Lehkha an zir nasa dun em mai a, inzuina hun hi an nei tlem ve a ni. An awmna a inhlat bawk si, a lo ti leh a. Mizo Welfare hmingin engkim a kal a, a ruang pawh a ngaihtuah awm loh. Midang la dama te pawh ngaihtuah awm tak an la nih avangin damdawi inah chuan a then kan la awm a. Mi eng emaw zatin ruang chu a dahna tur lamah an va thlah a, damdawi ina thawktute pawh an zam a tha a, an tih tur an hei lo khawp mai. Damdawi ina la awm pathum dangte chu malpui ruh tliak tih te, ban ruh tliak tih te, lu a thitling tih te, a la biak theih loh tih te a ni nawk a, an dinhmun dik tak pawh kan hre thei chiah lo. Chutia damlo awmpuia kan thut thap lai chuan Ka rilru ah, Kei ve te hi hetiang hian awm ila, khawiah nge min phung ve ang tih zawhna chu a rawn lang ta thut mai a. Ka nu thih hnu khan eng emaw chen chu a inah khan ka awm zui ve a, mahse BA ka zir zawh dawn lam atang khan awmna mumal pawh ka nei ta chiah lo va. BA ka zir zawh vel leh result chhuah hmain khaw dangah inhlawhin zirtirtu hna ka thawk a, chuvangin in leh lo han tih tur tak tak hi ka nei chiah lo a ni. Zan khat bit chhin pawh lo tawk ila, ruang hlawmtu mumal nei lo tur ka lo ni reng mai tih ka han inhre chhuak thut mai chu ka bing deuh mup a, chu mai ni lovin ka ruang chunga rawn tap ngawih ngawih tur mihring pawh ka lo nei mumal reng reng lo chu niin. Hetiang thu hi tun hma khan ngaihtuah ngai miah lo chu ka ni bik chiah lo va, mahse ka rilru a hel deuh tlat avangin ka ngaihtuah tha duh lo va, ka awm awmin ka awm ang tia luhlul chhuahin ka ngaihtuah lo lui thin. Chutah Maggie a lo lang nghal a, ani zawngin min ṭah ve ngei ang, ani telin min ṭah loh chuan khawvelah hian ka riang bik lutuk dawn tlat. Ka rilrua thil awm te avang chuan ṭhiante titi pawh ka lo ngaithla meuh lo va. Mawia chuan, Zuala chu a zia awm deuh a ni awm e, thil awm dan te pawh a hre ṭan ni awm tak a ni. ICU-ah a awm tih pawh a inhria a, ngaihtuah awm lutuk a ni tawh lo. Kima leh Zova te pawh an harh tawh a, anni chu an tha e. Zova malpui ruh a tliak a, a nak hi na a ti em em bawk. Kima chu a zia awm ber a ni mai, a ban ruh a tliak a, a ke ding lam a na viau. A lu a kak thuk viau bawk tiin report a rawn pe a, tlem chuan ka ngaih a tha ta deuh. Upa ho an rawn kal a, awmdan zel tur an han rel zung zung a, tichuan kan inthen ta a ni. Kei chu inah ka haw nghal a, hna thulh ve mai hna thulh ve mai mai thei ka nih loh avangin chhunah ka muhil a, zanah hna thawk turin ka chhuak leh duh ang pawhin ka tawiawm tha thei ta lo a ni. Zana ka thil tawn chuan ka dinhmun min ngaihtuah tir nasa a, khawvelah hian mi tu emaw tal hmangaihtu neih ve chu hlu ta riauin ka hre bawk. Ka rilrua mihring lo lang hmasa ber chu Maggie bawk a ni. Thla a ral a, keimah lamah thil thleng thar em em a awm hran lo a ni ang. Ka hnathawhna lamah ka tluang a, exam a hnai tial tial thung. Maggie nen kan inbe zeuh zeuh a, be fo tura thlemna chu a sang ngang mai. Mahse insum deuh loh chuan engmah lovah kan tuiral ringawt dawn. Thawh leh ni tukah Sawmi hnen atangin Maggie a dam lo leh tawh tih ka hre leh ta a. Nula tha pangai si engati nge a nat reng ringawt thin chu le? Ngaihthat lohna chang pawh ka hre lo, a khawsik satliah ni turah ka ngai a, a rang thei ang bera va tlawh ngei erawh chu ka tum thung. Kan inhlat em avangin duh duha len theih a ni lo va, amaherawh chu awlsam taka len mai theih chuan Inhnaih ila ka leng zing lutuk anga kan vairam awm chhan hi ka hlawhchham phah der thei a ni. Chuvangin rilru fima ka ngaihtuah chuan kan awmna inhlat em em mai leh len mai mai theih a ni lo chu a tha zawk daih a. Chu mi chawlhkar tawp Saturday tlai chuan ka ngaihtuah em avangin ka va tlawh leh ta a. Ka dam tawh alawm, ngaihtuah awm ka ni hleinem. Mahse i rawn leng hrim hrim hi ka lawm. I rawn leng duh lo em mai nang zawng tiin min lo chiau au va. I dam loh thu te chu rawn sawi tur alawm, ka ngaihtuah thin teh lul che nen tiin ka han hau der ve a. Ani chuan, Chutia ngaihtuah awm lutuk pawh ka ni lo va, ral khat atang hi chuan inngaihtuah te hi an la duh si a, ka rawn hrilh duh ta lo law law che a ni. Chu bakah tunkar hi chu i rawn len ka ring sa deuh tawh hrim hrim a, a ti a. Sitting room a kan thu dun chu ka inthunun zo lo a ni ber e. Maggie, ka ngai tak tak che a ni. I tel lo chuan khawvel hi a ruak huai a ni ber. Min lo ngai ve thin em? ka ti a. Ka rilru dik tak sawi ka ni bawk a, ka inthlahrung tawh bik lo. Ka bula a thu chu ka pawt hnai a. Ka awmah chuan kuah betin ka pawm ta hle hle a, ani pawh a tang der eih lo. Thlamuang taka ka awm bel chung chuan ngai ve teh reng mai, min ngai lo zawk niin ka hria, i rawn leng duh lo thin em mai. A chang chuan ka ngaih te hi a tha lo thin, keimah chauh hi min hmangaih em? A ti a, kei chuan, Nangmah chauh hi ka hmangaih che a, i tan ka rinawm zel ang tih ka tiam che kha, ka han nem nghet leh teh ang tih pahin ka kuai dak a, ka insum zo tawh bik lo. Dam kawr avanga a hmui sen dang lep mai chu ka fawp ta a, min fawp let mai lovin a dawh ringawt, a maimit chhing tlat a, a mittui a rawn hnam ṭiam ṭiam bawk. Mahni ang bawk khan a khu ru leh dar dar ta mai. A zam hle tih hai rual a ni lo. Uar leh zuala ka fawp chu min rawn chhang ve ta a. A hmui thianghlim, tumah la fawp lo ve tho chuan duhthawh tak, a bak awm thei lo ang hial tur hian ka han fawp ta a, khawvel hi a lo va han nuam tak em. Mahse chuti chung chuan chhia leh tha hriatna hloh vek khawp leh chin tawk nei lo leka infawp ngawih ngawih a, thil dang zawng zawng theihnghilh ta zawng kan ni lo ve. Kan dai chin kan hria a, kan tih tur leh tur loh pawh hria in ka la inhria. Kan zei vak lo ve ve na a, thinlung leh tih tak zeta kan inhmangaihna lantirtu atan kan hman avangin a ropui a, a hluin a nuam em em a ni. A kut khur der derin min han kuah a, mittui hnam par chung leh maimit chhing diar diar a min han fawp let nawk nawk chu sawi ngaihna ka hre lo. Kan han inthlah chu nghet taka min kuah chungin ka awmah chuan a bei hle hle a, a tap faih faih a. Chutah thei leh thei lo hian, Chhuana mak ka ti em mai, hetiang hi a thleng thei ang tih pawh ka la ngaihtuah ngai lo. Mipa ka vui khat fawhna a ni, ka hrethiam lo, a ti a. Kei chuan a sam chul sak heuh heuh pah hian, Kei pawhin nula ka la fawp ngai bik miah lo asin, a vawi khatna ve ve a nih chu, ka ti a. Mahnia i sawi kha tak tak a ni em? Nang ang rual Mizo tlangval sawiah chuan a awihawm lo deuh na a, i sawi a nih vang hrim hrimin ka awih ang, ka va lawm teh reng em? a ti a. Kei chuan, Lemchang thiam ka ni lo va, ka sawi hi awih mai rawh tih pahin ka han kuai dak leh a. A hma ai chuan a ngam ta deuh e, a taksa khur ru dar dar leh a tawng bah deuh nuai te kha a zia awm tawh a. A mittui tling piau leh rawn luang chhuak ngiai ngiai te pawh a reh ta a. Mithmul huh deuh chap chung leh lungchhia tih hriat tak sia nui lui hram hram chung hian, Min ngaidam rawh, hlauh ka hlau lutuk hi a ni ber mai. Ka tan i rinawm ang tih ka ringhlel hauh lo chung hian hmeichhia tan zawng venthawn tur hi a tam em mai a ni, a ti a. I duhthlanna palzut sak che a, i chhia leh tha hriatna in thiang lo a tih chin pelh tir che hi ka tum miah lo asin. Maggie, min ring rawh ka tih kha. Ka lakah hian i him a, khawiah pawh awm ila i him zel ang tih ka tiam a che, ka ti leh ta a. Ka ring che alawm, ring lo che ila chuan heti hian ka awmpui hauh lovang che. Ka duhthlanna min zah sak avang hian ka ngaisang sawt che a, ka duhna che pawh hi a zual sawt asin. Ka ina i rawn len hmasak ber ni atang khan. Ka duhthlanna pelin engah mah min tuli dawn lo tih rinna nghet tak ka nei tawh, a ti leh a. Kan induhna chu thu ngawta sawifiah sen zawh rual a nih loh avangin chetzia a tih lan a ngai a, kan ngawi dun leh ta vang vang mai a ni. Ka hnathawhna lamah chuan ka kaisang a, ka hlawh pawh a hma aiin cheng sang thumin a pung. Kan hotupa sawi dan phei chuan full time a ka thawh theih hunah a pung tam leh zual ang. Lehkha zir chu ngawrh takin ka chhunzawm zel a, Mizovin exam pui kan tih ang semester tawp final exam pawh a hnai leh tan ta. Maggie nen chuan kan la inbe reng a, mahse a hla deuh bawk nen hun awl nei apianga leng phei ziah chu ka ni lo. Nikhat chu chawlh ka la a, min lenpui hman ang em? a rawn ti a, kei lah chuan ka lo chak em em mai si. Tichuan inrinni zing atangin kan inzui chhuak a, Hyderabad khawpui hmun hrang hrang min fanpui a, ni danga ka la hriat ngai loh leh ka hriat hnu pawha ka la tlawh ngai loh hmun te chu kan fang a, ei leh in ni se kan hniang hnar a, nuam zawng zawng kan nei zo hi a ni ber mai. Charminar kan tlan pel a, Ramoji Film City ah min hruai a, Chow Mahala Palace kan kal leh a, Snow World kan lut zuai a, mall pakhat lian zet maiah kan lut leh. Tlai lamah chuan Nampally Railway Station atanga kilometre 22 a hla Osman Sagar Lake, Gandipet an tih bawk, Musi luia khua chu kan pan ta vang vang mai a. He dil hi kum 1920 khan Hyderabad khawpui chawm tur leh tui lian laka khawpui venghim tura khuah a ni a. A zau lam hi kilometre 30 bial a ni. A hming hi Hyderabad khaw lal hnuhnung ber Osman Ali Khan hming chawia phuah a ni bawk. He dil chanchin hi ka ral hriat ringawt thin a, Maggie zarah hlim takin ka va tlawh ve ta a nih hi. Ka kalpui nuin a zir bawk nen dil nuam tak leh mawi tak niin ka hria. Dil kam huan mawi tak kan fan lai chuan Maggie chuan ka kut chu nghet tak hian a hum vang vang a, kei a nuam ti chuan a mittui tling piau chu ka lo hmu lawk lo. Maggie, nuam i ti na nge? ka ti chu ti teh reng mai, nuam ka ti lutuk zawk a ni tiin min chhang a, kei chuan thil danga ngaihthat lohna nei miah lovin huan kil sir khata thutna awlah chuan ka thutpui a, lungchim takin ka fawp ngawih ngawih. Mahse ani erawh chu a han nui ve bawk thin na a, ni dang ang lo deuha hriatna ka nei a, chuti chung chuan ngaihthat lohna nei miah lovin ka nuam ti chuan nuam ti ve viau turah ka han dah hmiah mai a ni. Kan thutna atang chuan dil chu chiang takin a lang thei a, mi fate pawhin nuam an ti hle ni hian ka han hre ngawt bawk a. Lawnga chuang turte chu an han in au chel chul a, a kam hmun nuam laiah chuan naupang an infiam a, an in um kawi zar zar a, nula leh tlangval kal te pawh an tam ve hle. Kan bulah chuan thu ro nupa hi an hram dat dat reng a, ka khawvel chu a nuam hliah hliah hian ka hria a ni. Engtia rei nge kan awm dawn a, engtia khawsak zui zel tur nge tih lam pawh ka ngaihtuah lo a ni ang chu. Kan thu rei hle a, a nuam kan ti dun hle bawk. Thlaphang ru deuh riau ni awm tak hian min kalsan suh aw a ti ringawt a, ka kalsan hauh lovang che ti ringawtin ka chhang. Thil tam tak ka ngaihtuah a, a chang chuan min kalsan daih dawn ni te hian ka hre thin. Min zin san daih a, rawn haw tawh lova bo pil vang vang ang tur te hian ka inchan a, ka lung a leng thei lutuk a nih chu. Nang chutiang chuan i awm ve ngai em? a ti leh a, kei chuan thil ho mai mai ngaihtuahin i rilru a buai nih chu, hei tunah hian i bulah ka awm reng a, kan awm dun zel ang, kan dam chhungin kan awm dun dawn a ni lawm ni? Kei chuan i bula awm reng hi ka tum asin tiin ka chhang a, za vak lo, ti lui tih hriat deuha a nui te chu mawi ka ti ngei mai. Dam chhunga awm dun chu duhthusam a ni alawm, mahse mihring chin hriat a ni lo ve tih thu hlaah ka han sawi mai mai a nih chu. Nangmah lama i chian phawt chuan keimah lamah chuan engmah harsatna a awm lovang a ti leh a. Lehkha hi ka zir zo ve tep tawh a, tuna ka hnathawh lai hi Han nghet deuh ila, ka bula awm hlen tawh tura sawm theih che hi ka chak tawh tak zet a ni tih pahin a kut chu ka vuan a. Inngheng riala thu dunin tuikhuah lai taka lawng lian leng duai duai chu kan thlir dun ta a. Khua a tlai lam ta, a kham awm loh ngei mai. Chu dil atanga kan chhuak chu motor a khalh a, khawi khawiah emaw ni kan tlan kual a, hmun fian rial deuha hotel lian vak lo kawtah hian min dinpui a. Rilṭam a hun tawh a. Eitur a lam dawn a nih hi ka lo ti rilru mai a. Kan lut chu rin ang ngeiin eitur a lam nghal a, chu hotel room changkang tak, fianrial tak mai leh nuam tak maiah chuan ka tum bak bakin kan khawsa dun ta a nih chu. He room hi darkar thum atan ka lo book ri stop asin a ti chu ka hmu mang emaw ka ti rum rum a, ka mak ti hmel a hmu chu a nui sak a. Mak ti duh suh, ka hmangaih zia che entir nana book ka ni, i ngaihdan a nih loh chuan min ngaidam ang che a ti a. Kei chuan, Ngaihdam i ngai hleinem, mahse a hau tak lutuk lo maw? ka ti a. Ani chuan, Hau tak lo ve, i tana ka inhuam zia ngaihtuah chuan heng te chu eng tham mah a ni lo asin a ti leh a. Ka lawm lutuk tih pah a ka piai zeuh chu amah zawk chuan min rawn pawm a, I nula fawh hmasak ber ka ni hi ka lawm lutuk, a mak ka ti zawk tih pahin a hmui chu a rawn dawh chho va. Duhthawh takin ka lo fawp. Nula hmeltha leh it awm em em ka hmangaih ngawih ngawih mai ka han pawm chu kan awmna in a zir bawk a, mipa ka nihna a rawn chhuak lo thei lo. Zawi tein khumah chuan ka mut tir a, ka inphelh sawk sawk a, a bulah chuan ka mu a, kan inkhelh ta chial mai a ni.